Pathian hmangaihna chuan misual boral tur miron zong chuaka afa du taka miron siam le ta chu hmangaihna chu tana thoka ni chuan huat na om han lo reng reng buaina in hir ngau na om han lo engtin nge hei chan damani thayanga mo khami thinlung khan tan muna luwa ta thena ni chu Shinun cho thlir tu zong te in zavain tuk chuan nuam le fek ule isuanen voin zir lai kan zir tur atan chuan Pathian hmangaihna hian I thinlunga na thok ve toem ti thupui mangin Pathian tu cha toy kan ngai thau le don ani zona le khaton pakhat na bungli chang riat kan en chuan hmangaihna nei lowi ro chuan Pathian an shelo Pathian chu hmangaihna ani sia atiani kan Bible hianin kan Pathian chu hmangai tu Pathian tina puang chuaka chu hmangai tu Pathian chuanin engkim abul pui engkim atop engkim mutlang vek tu chumi ni na zong chu hmangaihna ni atiani chu kan Pathian mi ziale ni na nun phung ani a chu hmangaihna chuan kan thinlunga hian I thinlunga nge khan na athok ve to emle ti hi tun troma hian zo na in bul kan han tran tu ni o zona bungthum chang som parukhi lo chiar taila tiang hen kan hmuwa Pathian in khowela hmangai ema chuti chuan afa pamal nei chuna pe a tu po an boral lawa chatuana nunna an nei jok nan an nei theinan alo ti ani chu hmangai tu hne tang chuan hmangaihna pek kan ni a chu hmangaihna Krista min pek awang chuan kan thinlung po peka chuan adang lamem ti hi mani kanin zo ngai ni chu Pathian hmangaihna mishing thinlunga thodan chu soitur tam taka omdona tiang hian atoi thayang peden an soidon taila chu Pathian hmangaihna mi thinlunga mishing thinlunga a thokani chuan sual huat na om tero ama tharau thialim dik taka lo thlen chuan sual thua te fel thua te khovel an thiam lo a hriat ti rang ti po kan hmuwa ama tharau thiang lim dik tak chu tharau thialim dik tak chuan Pathian hmangaihna min pe a chu Pathian hmangaihna thinlung nei tu te chuanin mani felna ringut ngai tu lovin an diklo na lai te mani sual na lai kanin mutlat thina ni chu mi diklo na lai ringot vasiat thleng ai khan kalau dik big lo tlat mai a mani diklo na lai hmangaihna tak chu hmangaihna kan thinlunga thokani chuan mani diklo na lai hriat kha alo om hriat na kha mani diklo na lai hriat na kha lo om tlat mai ni chu chu wangchong Krista anga kan nun theina turin hmangaihna chuan kan thinlunga hian a thok thina chu sual huat na sual lungten na mani diklo na lai zuk in hriat na chumi tang chuan bul alo tang thina ni chu kan sual na kanin hmu to chuan ani na tak chuan in huat na thei to lo re mi diklo na lai hlir kan en to ni chuan kan diklo hle ti kha chiang to hrim ma se mi diklo na lai ni lo mani diklo na lai kanin sareng to a chumi mani diklo na lai hlir in thiam lo na om to ni chuan Pathian hmangaihna kan thinlunga na thok to ti na ni a chu tur kan ni chu ti ni chuan in siam thana ngai to ti na kan dik big to lo ti na ni a chu hmangaihna chuan minon som ti na ni ma se helaya chu hmangaihna mani diklo na lai in threng chung sia mi diklo na lai hlir kan fa en saka kan fa soi sak reng to ni chuan chu hmangaihna chu kan lo hnol ti na ni a hlom em ani chu wang chuan kan thinlung po hi chu hmangaihna chuan in a thoka ke mani diklo na lai kan hriani to chuan Krista nungchang anga ti danglam hret kha kan lo du ti na ni chu lo thleng ngei thina ni tiang hian kan hmuwa hmangaihna chuan rilru ati danglama ati Pathian chialo ro pui takin lo soidan chuan du na athak danglama ti zelmei thinlung sakte chu atinema huat na kha hmangaihna achanti thin alo te ani afan poimo tak em tero Pathian hmangaihna kan ti hian midang huat na atel lawa midang diklo na lai hlir om lawa siam thana na athok ani mai lawa ama tangin bul atan thin ani chu hmangaihna chuan I thinlunga ka thinlunga hian na athok ve tak takem le ti hi kanin zo angai ta ni chu mani theu loin en fe taila zona thon khat bungli chang somni na hian tiang hian kan hmuwa min Pathian ka hmangai ti in a u naw ho si se mi do thei ni
a u nau a mu renga ma a mangai si lo chuan pathian a mu ngai lo chu engtin nge a mangai thayang le alo ti hialani kan u nau huat na thinlung kan pai reng to ni chuan ngai to wang te mi I huat to ni chuan I u nau pa I thenom khoveng pa I rong bol pui an tamang chu chumi huat na chu I puran to ni chuan thidai ma se pui I ti lo ti na chu ti ni chuan tual thatu dik takani Lucifer kha kan pathian thu chuan atira ta dot pa tual thatu ni atia pathian sarkar kha do ani chu ma se siam ve me khan pathian chu ente kong main ati boral thei don lo ti chu chiang ma se pathian sarkar ado ani chuan thidei ma se boral dei ma se poi ati lo ti na ni tual thatu dik tak ti na ni chu wang chuan helaya chapo na thinlung huat na thinlung khak na thinlung kan putla to ni chuan tual thatu dik tak kan ni chatuan nun na ente kong main kan chang thei don lo Christam mangaihna chun eng kan ni ve lo ti na ni chu wang chuan helai changina mi tu point a u na ho si se mi do thei ani adi pathian mangaihna kal nei lo ti na ni chu tu te nge kan u nau te kan thisen som pui kheri an ni lo ti lali suan min shela lali suan he bible ring tu to phot mo christian to phot an yang chu chung ang mi te chu kan u nau te kan lei chin ten ni ti khan alo soi fia vek to a chu wang chuan chung kan u nau te chu kan hotla tem le ngai dam nei kan nei vem le ti kan in so ngai ta ni chu afan pui mo em tero pathian mangaihna kan an zira chumi tang chuan kan nun phung ron khoi dang lam vek tu chu mangaihna na tho dan chu kan zir ta ani na tak chuan soi fak lo po ni lang nang ma nuna mangaihna chuan a thok ani chuan in tha chiang ber don mani kan in chiang ber mi chuan in minon hotlat ten kan ngai thina ma se pathian le an mani inkar kan chelo reng reng kan hotlat tu te pan an lo suang to po ni mai thei ma se kha ka boi tur ani lawa ma ra zo tun troma hian a kong te kan in ko muwa ani dan te kan phakang tokin kan soi ve mai ani ti kha han se tai la chu wang chon mi tu point pathian ka mangai te sin au nau ho si sela atita chu ti ni chon iu nau pa kai huaim iu nau pa chu ithisen zom pui kher khani lo he bible thu lo pom ve tu ring tu to phat chu iu nau pa iu nau nu te netlat ani chuan I u nau nu te I u nau pa te chu tu te mo e biakina in khom pui thin te ni tina I kho sak pui thin te ni tina zirna mone kal pui thin in a tho pui te ka I u nau te chu nitlat chung I u nau te chu I lo ho thinem le te kha mani kan in zongai ta ni chu chung kan u nau te chu kan huwa ni chuanin mi do thei kan ni tina adik thei to lo reng reng ngai dam nahi kan nei tak takem le ti kan in zongai ta ni mani a hian huat nau reng to chuan ngai dam na thei lo re re pathian mangaihna ka kan la nei lo ti na ni mangaihna lo na chuan ngai dam na thei lo shim shim ma se Christa mangaihna kan thinlung a chun khat vek to ni chuan ngai dam nei ka ngai dam che tin va soi kher lo mai la ngai dam na mit meng hian kan va thlir ta kan thinlung a hian ngai dam nei sa top mai ni kha kha ni tlat mathai bung som pariat chang som ni le pakhat le ni ni hian tiang hian kan muwa chumilai chuan petera lo kala a hne na lalpa ka una win ka chunga thil ti sual sela voin zan nge ka ngai damang ati lali son en tinge soi voice sari thlengin emni ang atia petera khan I son an hena voice sari thlengin ka ti lo che voice sari mun som sari thlengin ka ti zok che ni lo ti chu ngai dam na hian chin le ma nei lo thlat pathian mangaihna hian top chin anei lo ti na pathian mangaihna hian misual ngai dam na hian chin le ma nei lo angai dam mol an sim phat chuan ti na ngai dam na mit meng moi em in engtik lai pon min thlir thin kan soi fo thina kha petera ngei poka lalpa kha phasana kha zan lungai thak tak zana khan tero alalpa kha ar khon man voi thum lai phatsana chu vele alalpa kha fa ena lalpa na lo en velia an mit le mit an in tok che khan lalpa khan thin rimin lo mel lo kan ti ni khamo ngai dam na mit meng moi em khan petera kha lo mela kha peteran an mu khan a thinlung zong zong a ke som vengani khamo pathian mangaihna wang khan Christa mangaihna wang khan ti chuan aswal zong zong in chirna ani mai lo siam thana vor top anuna lo thlenga alal patan a let ding zong in khen be alo ni ta hial zog ani chu pathian mangaihna chuan min ngai dam ani ngai chuan kei mani ngei pon kan mishing puite chu mangaihna chuan kan thinunga thokani pha chuan kan van ngai dam don em chu Christa nung chang kan thinunga tho dan ani a ma se huan nei pai ta chuan engte kong mai ngai dam ngai lawang shem na kha chunga thleng se tuar vero se
chu mi thinlung chu I putlat don te na adik thai to lo re re chu wang chuan ngai dam na hian chin lem anei lo ti mathai bung som pare thu hian min shila mangai na chuan ngai dam na akeng tel tata mi sual na I chin chia I shreng to ni chuan I soi reng to ni chuan kan te tiang I ngai to le to ti na mi sual na lai kan chin chia tata mi dang bola soi nuam kan ti em a helai hen apai tat reng ani to chuanin kanin en fia le ngai ti na Pathian mangai ne na chun kha te reng reng chumo mi a an rilun seng man to lo kai hi Pathian man ruwa kan ero palang a ti molin amma khan ni tin ain chingral zok thina mi diklo na lai asiani pon mangai na nen avalen chilanga mo mangai na nen ashil thin zok thin tong trai na nen ten chu ni zok chu wang chon tiang hian kan huwa korin thon khat bung som pathum chang li le chang saria khan tiang hian kan hu ni kan chir lokanga mangai nei na do thaya ngila nei bok thin mangai nei na I sik lova mangai na in fak lova awang lova achemoi lo lova mani ma asia lova athin urdu lova sualam angai to lova fello na lom lova thu tak ero cholom pui thin atitlat engkim atua sham shama engkim aringa engkim abeisaya engkim atuar chuak thin alo te ni chu mangai na chuan ado thaitlat I thian pa te in pui fanau te I chung kwa te in kara bhoina lo chok po ni mai thai eng thil po lo thleng ro se Pathian mangai nan ta na thokani chuan do sham na lo thleng tlat ma se mangai na om to lo chon huan na ina khata ngai dam na chom thai lo shim do thai na pom thai lo shim tua ro se shem ro se ti kha lo thleng tlat tum ka chu kan thian pa pakathianin an then om che hian har san na men lo tak mai kha an then om ten an to ka chu vele chuan enting e soi kan ti chuan Pathian in ashemani kha Pathian poin soi ngun emalom ati hlo chu mi hring ziani kan chunga har sana te lo thlen hian Pathian shemna kan ngai ma se ni ngai lo Pathian ni mangai tu Pathian ani a chan le wang olovin engma a thlen tir ngai lo ama thil thlen tir po ni lova ma se thlen arem ti mai jok thin har sana lo thleng reng te po hi chu wang chuan mangai na chuan a do thai na mai lo ngila na ya a I sik lo tia mangai na chuan midang that na tura ngai to tat kha ni ma se mishing a chuan I sing na te lo pianga chung tian thinlung te chu putur hian kan in ngai kan in dream thina ni chu ma se mangai na ta na thokani chuan engtin nge hei hi engtin nge ni ang engtin nge ma lo so ranga kha om thin du sakna om thin ani chu ma se mangai na thinlung om lo chuan du sak na po kan sa thiam thai lo reng hei chu ataka tong sa tu zinga hiam mi tam tak intel karinga kai po katem ve foi thinlung tak hian in mi du sakhi ka nei thina ma se ka du sakate hian an tha thiam lo ti han thria thian ril luina vong ve thina ni mo ma se mangai tu hian atur atul thin ti hi alo ni ve chi a mani ma sial lo atitlat athin urdu lova sul lama ngai tu alo ati chu inrem dan tur kong te ngai tua inrem lo na tur phet ngai tua a ni ka chu ni chuan chu tiang chu ni chuan ti phet kan omani chuan kha inrem na du lo tu ti na ni a adik thai lo ni chu kan ni tur ani lo ti na ni chu wang chuan I chung te I then om te I thian te I rong bol pui te ngai dam thai lo tu ini em chung tiangang I thian te I chung te ngai dam thai lo ini em ti hi zona kan han siam duwa hu na I pai tata until sol ti chung tiang chu soi nuam iti em ani chuan Pathian ngai dam nei la chang lo a mangai nein I thinlung ala chhun khat lo ti na ni mangai na reng a chon in huat na aom thei lova mangai na reng a chon in rem le dan tur kong te zon in om thin chu ke ma tang in bul ta na ngai ti khan ke pen thin na deu don ma se tur deu don ma se thil tha ni don phat chuan chu mangai na chu soi tur tam tak oma tiang zon khan tu in chu han thur luk kan duwa chu wang chuan mangai na hian I thinlunga na thokem ti kan in zongai atom na tan Pathian mangai na kan thinlunga thokani chuan intinge kan soyang kan che chuak lo thei lo hlim na ka thleng lo thei lo ti na mangai nen ta na thok tak ani chuan a chan chu Pathian mangai nei na thinlunga na tho te reng alang chuak nge midanga hian alang chuak tat chu kan thrian angai mangai na tak lo thleng ani chuan buaina om man lo kan te tiang in huat na po man lo kha ngai tu man ani lo a chan chu Pathian mangai nei kan thinlunga na thokani chuan Pathian mangai na chuan misual boral tur miron zong chuaka afa du taka minon siam le ta chu mangai na chu ta na thokani chuan huat na om man lo reng
buổi na in hir ngau na man lo eng tin nge hei chan damani thayanga mo khami thin lung khan tan muna lu ta thena ni chu ma se engomani in rem lo na te in hu na te kan na buai tok viaw ni chuan helai hian mangaihna ina atir thai tur nun ka ala tok lo te na ni mani kan in bi chenangai tiang hian korin zia ka kan hmuwa korin thon ni bunga chang som pathum som panga hian chang lar em ania kan an le pathian tan ani a kan fin le nang ni tan ani si a enting e soi khrista mangaihna chuan min tir luini ati heti hian kan ngai to mi zong zong thi ai mi pakhata thia chu wangin mi zong zong chu an thi ni tin anung te chun mani tan anun to lova an thi ai thia thole tan chuan anun to zo na turin ani mi zong zong thi ai na thi ni adi ani chu khrista mangaihna chuan min tir luini khrista mangaihna chuan tilo thailovin min siam ani chu chuan I thilunga na thokem ti ka mani kan in zongai he mangaihna hi sipai ho tu ina a sipai rual a en kolte anor lui ang deuh hi nia chu Greek tong chuanin sunar kho ti ania aum zia chu phur taka ti lui nan taka nor ti lampang haron ko kan ni chu aum zia chu khrista mangaihna chuan kan thinlunga hian na thok tak tak ani chuan chu mangaihna chuanin min nor kal ti na nia kan du le du lo lampang khan ni to lo kan phuramo phur lo mo ti lampang khan ni to lo helaian mangaihna ka thok ta chu mangaihna chuan ti lo thailovin min siam ta thina ni chu khrista mangaihna ani lo chuan rongbol tei phurit ani tlat helaian mangaihna na thok lo ni chuan in khom tei phurit ani a helaian pathian mangaihna na thok lo ni chuan I chung in khom te van rei thin em tong trai te van pe lo em helaian pathian mangaihna a thok ani chuan a phuramo phur lo mo a che lo thei lo min an soi sel lampang hani to lo min an soi sel lo mo alal patan a che lo thei lo chu jok chu ni chu mangaihna chuan unau du tak I thinunga na alo thok ve to em le ti hi ka zon du che ni hei tiang hian testimony pakatan soi la top khanan man zan chu home crusade kan neya chu ta chuan an du wang reng miron bian ni lova kan thian pa pakhat hianin miron soma hei home crusade nei puin ngai an mamo le me huni iron mang thei ngem miron tia kalo olai takhania e mang thayang ka te ni ma se khami zan khan ani na tak chon hei ison en voin zirlai thu cha sing tin ron pek chhuak at dua tin home crusade san tin kan ne kaushan revival na kar tin mai weekend hian kan chhuak ve reng boka tin biela te ob te kan boy ve ni tin sung kot pa ber kan e ele bar zon te tula ka boy ve ni phagang to khian ma se pathian mangaihna in tana thok ta phagang to kin rongbol na som nei nar ka tu ngai lo shim ni e ka lo kalang ka te ne chu ti chuan kan va thleng che mai chu an chung ko kha an mel kan en khan pathian to cha ngai thachak thinlung kha an nei lo ti kha ka zuk muthiam ani chu anin hong lo ti na ni chu mo anin hong lo lutuk ti chuan en tin nge bul ka tanang o ti kha karil ro lo om tin mishing takin thil kha ka thlir ve thut ani chu to soipon ngai thatra pai lawang tong trai la hun mangela fuina toy te mangela hole mai chi ni hi ka tia ti chuan chu tiang chuan bul po tran tak tak ka tu mani chu ti chuan tong trai na kan nei ta tong trai na kan nei lai chuan pathian ni ka thinu an haron thokani chu ka phagang to kin thu chai ka soinga an thinlung ne thei tu chu ke ne levin pathian a lom le he tong kam ni khat thu cha ka soi toy te kal tlang he pathian in naron thok thei lom le ti thinlung kha pathian in miron petani chu engwang moron om ta hian pathian mangaihna thinlung ka pathian min pe ve ta chu wang chon chu thinlung nen chuan khang ho ka dor thei ta ni chu ti chon thu cha chu kan an soi ta mak tak mai pathian in ha lo thok ta renga an thinlung ka in hong lo pe ka ngai kha lo in hong ema lalpan na thoka tu zana pon chun som zel to ka min som ta ting chon hun tha takin kan mang ta ni chu wang chon helai pathian mangaihna na thok lo ni chuan mishing takin kan thliranga kan tham ral vel ve mayang aming rongbol tu ming chu kan pu venga tiang kan hun kan mang ni tin venga kan boy ve anga chu kan ni dan tur khan ni tamai ti na ni chu ma se hela hian mangaihna in I thinlunga na thokani phot chuan mishing lam pangkha thlir chi ne to lo mangaihna wang khan kan che lo thei lo ni chumi ti chiang tu chu sang ni le som ni pahni lo ni khan kum thar do nain pathian he na kain hlana kum thar tu o jing dar nia lalpa hai kumalo thara I rongbol ka duwa
irong bol na tur kong min roman sakro irong bol sel turin kalowin hlan tin pathian hena tong train ka dil ani chu ti chuan kumalo thara kum thar tu ka chuan pathian tong train na po ka tong train na po ka min chang e chang lo kalo ngai chang ve do ni ma se min chang chiang khop mai toy song in phone call aron thleng ta ni chu hei aizol veng pakhat atang na nia home crusade minon nei pui thengem ti kha aron rita ni chu chu kan veng atangin kilometer som paria don te khani ahla ni tin January thatir chu khowo wanglai khani pathian in rongbol na tur min pek mun ber kher kha e dik tak chon ka phur lo khop mai ni e ka local don ni tin tong kam chon kan chak chuak tak na in ka thinlung hian a ias lo ka pei lo ka phur lo rap thak lo tu kan ngot ma se ka thinlung a hian pathian tharau thianglim na tholo thleng le ta ni chu kum thar tira ka tong traya rongbol turin I rongbol na tur min pero ka ti engwai ka tlan chi sanam ta khan pathian mangai na kha leibuak in alom ve tata chu mangai na chu lalpa ka kalang ka ti ta ka in hlan ta ni chu ti chon kan vakal ta chu mi venga chon a vot khop maya zana ve kan omna veng tren la box ya dari dona kan tran thei sama kan kal chung po kha rei ve ni ti chon kan thien pa pakati minon troi oma ti chuan crusade chu kan nei puya chu ta subject chu engkim bulin tran na sual bul kan soi ni heng khoveli na zona kan nei zong zong engwai nge thi na lo thlen engwai nge heng chiat rup rup na te lo thlen heng zong zong lo thlen chan kha subject a kan soi ni chu ti chuan kan an soi par phakang to khan ti chuan an tlangwal pakhathian zona miron zo thin ko phur khop me zona khir tu miron zo dang ti kal hau thina aron azona ron zo chu a hun taka pathian in chan dan tur ka min pe ve zela ti chon zona ti hian ron siam ani chu mi thalo tak ni kan hriat te an hui ngil thura dik takin kan nunga nga tinge kan hniam tual ti kha zona miron pe ni chu ta son pathian a hun taka chan dan tur ka min pe ve zela ti chon kan chang ve thei zel ti chuan an ina khanin ka hni don hun kan mang atoi zong in engwai nge kan omna veng atanga veng hlat taka khan cheng khat po hlo tur po nei lo hlo po eng mom lo tie die bil tur po om lo kei mission worker po ni lo khan engwai nge khatia ka vakal trau ka phur wang em min ni nang mishing tak chon ka phur lo re ma se mangai na khata hian lei buak en oma chu mangai na chon a thok ta kha ka chang let lo thai lo ni ti chon phagang tokin zan din chu ka kalve ta tlawa ti chon pathianin na lo thok ta a ti chuan pian thana kong zoin Christian nung zui tu chung kwa an lo ni ve ta ni chu pathian ro pui ro se chu wang chon nang po Christian mangai na hian nang ma khan I thinlunga khan na a thok ani chuan mi ai boy man to lo rengang mi huwa na thinlung khan nei man to lo mi elrel thi kha man to lo engtin nge hei hian chandam na kong alo zong ti hi kan mut mo nar mo alo ni mu mang thlengin kan manga kan mu char chu tak takin chu kai pan ka dai hriat ve ni chu wang son helaian chu mangai na chon a thok ani pho chuan lalpatan I chelo thailo ka chelo thailo ni chu mangai na chu I thinlunga alo tho ve ngei thena turin a thu kan soite lalpan kan zatan mal min som sakro se